Oh, kan pan min lo ruk sak. Min lo kal. Come on, be quick. Sang min lo kal tawh bawk si. A lo ti thla lawk thei lo zui. Ah. Okay, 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 okay. Oi, four ah kan lut leh kan kal dan hi dik lo en teuh kan kalna ngai ah kan kal leh tihna ni chu ahh are you already done six though so six ka six thleng kan kal tawh a chuan kan kal kan kal a four ah kan lut leh daih a kan kalna hi a dik lo tihna nia kan la zawng leh ang e thei a vawiin chu a luak chhuak hluin kan vir kan vir dawn nih hi veimim ka hawn teuh dawn ka bag hi ka duh aiin bag te ka bag hi a lo teh a. Kan lo ru melh melh mai a. Ho lai nge? Oh, 7, 7, 7. Oh, hei 7 a awm e. Yeah, number 6 is TikTok. TikTok it was, mummy. TikTok. Oh, do we guess TikTok? No. Oh, Number wow. 7. TikTok a ni chu answer chu heta hian a answer hi Greta Thunberg, isn't it? a answer hi an lo ziak zel a maw a hnuaiah hian question number 6 answer chu TikTok a inti ta a ni chu. Nialpui, Nialpui. Ka chhiar rawh le number 7 kha chhiar rawh le da. The Swedish teenager skipped school to call for action on climate change, starting a global movement. Movement. It probably is because then because that'll finish ing. So. What is the answer you think? That'll be H Greta. there. Sorry? Greta. Greta. Greta Thunberg. Oh, don't know. I Greta don't have a clue. Thunberg. So that will be H there. H T A something I N G. Mum, there's no point having it So- even though it leads to nothing. Right. Wait, so all we need to do is follow this path thing? I think you're right. That path all the way up. Che and che. then When you can turn I off su to the lei left, fashion phut la bute. I ke pheikhawk i you'll give her pheikhawk a left turn down. plastic a pheikhawk plastic i pheikhawk hrui a phelh a i tluk palh hlauh chuan a pawi dawn. Don't know how to tie my laces. Te je an a pheikhawk hrui a suih tha a. Zoom. Keimim hi lawh ka duh a, hei a hmin ang em aw, hmin tha ang em aw. Veimim ka pek Veimim ka pek hi Veimim pum thum a awm tawh Pathum hi a tawk patel pathum hi kan hawn ange kan chhum chhin anga maw a tui dawn nge dawn lo. Aw hei kan fa kan hmu leh tawh e clue number 8 okay duhlai. This legendary character lived in Sherwood Forest and was famous from stealing from the rich to help the poor. There is also a bay named after him on this North Yorkshire coast. Oh, what's that? Robin Hood. Oh, Robin Hood. Robin Hood and his merry men. Hei hi a question chu aw. Chuan Robin Hood ni turin kan ngai a ni chu. So, what about the answer uh, number 7 answer is right? Did you did you answer Greta, right? Greta Thunberg. Is it right? Yes. Oh. Chuan voi khat che you make a mistake uh, wrong answer once no? No. That talk TikTok that was we we think uh, TikTok ti tur kha keini chuanin uh, Instagram emaw YouTube uh, YouTube emaw Facebook emaw kan tia khami kha kan lo ti suai a bak chu an la ti dik vek ani question hi che che lam hi niang kan ti ni chu tam hi ni kan ring is it how many clue left sorry 12 should be 12 There's four to do then. 4 uh, oh uh, clue uh, 12 thleng a awm a tunah hian Pali vel a la ngai nih chu aw. Ih Veimim kha pum thum kan lo ru a chuan pum where are you? Veimim kha pum thum kan lo ru maw kan pa hian a ei duh lo va ah an kan pa hian a ei duh lo a keini nufa thum chauhin kan ei duh a chuan pakhat theuh a kan tem turin umm Kan lo in beng var keimahni kan lo in thar tem a nih chu. Aw heta hi nam clue number 9 kan lo thleng leh ta je je min chhiar sak dawn e. Created by Rowntrees of York 86 years ago, this chocolate tree encourages us all to take a break. It's Horn! A, it's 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 as old as our vintage funfair. Ooh. And is also available in our cabin cafe. I'm sorry, Daniel. That joke was corny. Oh, Boom! So slam, great. Don't get down. Great bite. Oh, I don't know the answer. Kit Kat. Kit Kat. That Kit Kat. Chocolate bar. Chocolate bar Kit Kat. Take a break. And it was Oh. made by Rowntrees of York. Oh. Ah, chuan answer chu KitKat ani chu in lo ei thin KitKat kha ani chu answer chu aw tuna JJ a question chhiar kha. We just run around like we're mad people. Well basically I think we head that way and just take keep heading toward keep heading Guess down. what? When it's quite a long way. Dan, Dan here. We're going to run. Okay, go. Dan, Dan, Dan. That cat uh, Joshua wanna run. Joshua wanna two, one, go, go, go. Where are we gonna run to? I don't know. just, just run, just run. Mayday, mayday, mayday. Oh, no. Mayday, mayday. Josh, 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 Daddy, help me. Wait, wait. Nan che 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 ching lutuk. Wait, wait, wait. Oh, you okay? Daniel, Yeah, you. Dead end. The dead end, Dan. That is that is gone. An in tla an in biruk siak vel ni hi. Oh oh oh. Apa hi tah hian a awm a ni aw. So you. Dead end, we check. Netpui. Netpui lo hawi teh. A nuam i ti em? Nuam lutuk. Ah! Nuam lutuk a ti ni chu Netpui an. To the right. Right way. Vawiin chu a thum ka la tawh a mi hring an ho ka mi aw ka hria che che an pakhat lo sak min tum a mi aw kan hria kan tlan chhe leh en teu ti hian line thlap in an ching hei an line thlap mai an chin dan hi. Where are you boys? Josh! Yeah. Dan! Oh, I can't see you! Ai, Josh! Hei, hei, hi, min lo lawh sak rawh. Ah, ah, Je Je hian min lawh sak ve chak sia maw? Ai, mi hi lian in ka hria hei hi. Hei, aw, kha, kha. Kha, aw, lo dawn e. El rawh, aw, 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 el rawh, el rawh. Aw, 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 a phuk chawp in a ti. Mom, do you want me? A van zei lo tak. Kha, A khu kan lo suih dawn chu. Come on, hey, a nu i tak tu. A nu i tak tu. An le, thank you. Min present dawn mi. Thank you for free gift. Kan pa ka ken tir a, min lian vek an hmuh a, ka lo en ang, ka lo In the deepest, darkest Yorkshire, we're trapped in a cornfield. Is it dead end? That's a long dead end. So that could... Did you find it? No. Daddy, I think it's not a good idea. If you hold, you cover everyone. You can't, we can't see, we can't see anyone. You just block everyone. It's a daddy show. Right, Okay, okay. you We've gone in a loop. I think you do that. Yeah. Not that, not always that easy. We'll follow our noses. You can't let us go wrong as well. Well, that's it. This way. Well, hang on. This Well, way. look, well, no, because the circus is that way. So logically, it's, it's up that way somewhere. Yeah, but what happens if it goes down? It's up to you. It doesn't Okay, happen, but okay. You decide. You're gonna go. Two, three. Which way are you gonna go? I think I'm gonna go that way. Are you, which one are you looking for? Number 10 as well. Oh, okay. We're going to farm first. Oh, it's going to be tricky. This one, they're going to hide in this number 10. Number 10 hi an ni pawh khan an lo zawng ve tho a, keini pawh hian kan zawng ve tho a, kan han in then hrang a, tu zawk nge aw. Bim e je je an a ding dik lo a, ni lo lamah kan kal ni. Actually, I said it was. Well, to the right, I'm interesting choice of route. Oi lo je je a mak e. I don't think that's. Joshua, that's not the path. Guys, I found number 8. Number Right. 8 a va hmu. But if number 8 there, you can use that to your advantage. So, Okay, at least it got a little bit so of number clue. 8's there. We're well up, so we need to go further down to get to number 10. So it is that way somewhere. Let's go from five. So no, we need to go this way, And up. up and round, Daniel! and then down the far side. I see a pipe and I think I see number 10. That's what I got. Are we going? I'll come with Daniel. I'll go with Daniel. Daniel, Daniel. Kan lut e. Eh. Kawngpui ni lo ah hei Daniel-a hian min luhpui a, number 10 tah hian a awmin ka hria an ti ve ngei a, ui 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 dan dan ai khawngaih awm. Ngatpui Puite enge i ril te ṭam tawh em? I ril ṭam lo maw? A vawt i ti em? Vawt i ti lo maw? Number 10 kan la zawng ngat ngat a ni. Nuam in lo ti nge, in lo boring nge, ka va han hre chak em aw keini hianin maw number 10 hi kan hmu thei lo a kan zawng ngat ngat a ni hei tunah hian khawi lai takah nge awm ang aw an hisap zawng zawng hi fel vek a kan kal a a lo ni lo a kan let leh a kan kal let leh a chuan maze hi clue hi number 12 thleng a awm a. Chuan number 10 kan hmuh zawh chuan 12 kan hmuh leh chuan May Saturday kan chhuak anga right velah te khan kan chuang anga lunch te kan ei anga chung vel te chu ania kan program kan rawn sawi lawk anih chu aw let's see Veimim kha pumli ka nei tawh a pumli ka nei tawh a ah tiangah hi chuanin mahni inbek var mai tur kan la keimahni tawkin kan inthar tem ve tawp mai ni maw kan inthar tem a a tui leh tui loh nakinah ka chhum ang ka rawn video ang aw ka lo hrilh dawn cheu nia an vei mim hetlai ami an vei mim hei supermarket ah te chuan vei mim a tam ta a ih khatia ang nge hetia anga hei kan supermarket ami hi heng ho te hi ni em ka hre si lo maw a in ang em a tui em Mizoram vei mim te a tluk em tih te pawh kha review te pawh kan la nei ang chu tira u. Lo en zel ang let's go. Ka intinal asin vawiin hi ka sam thar nena ka chhuah ni hmasa ber ania ka vlog hmasa ber na ani bawk a ka rawn intinal tawp hei en rawh u kalna tur hi a kaw hrang hrang hi a tam lutuk a chhinchhiahna turin hei e helai hian kan kal tawh tihna tur khanin engmah chhinchhiahna kha a awm si lo maw veimi hmun vek kha a ni sia hei te hi hei te khi a adventure na a ti nuam tu kha lo ni ve leh tho ta a nih chu. Mahse, mahni tawk chauh a bo chuan maw rilru ha hman lutuk na ching khan ka bo deuh a, chuanin hei ka thla phah nghal ringawt a ni chu, a chhan chu ih inhmuh loh kha inhmuh kha har a nih chu, khlai chu mi khlai chuan lo awm rawh han intih tur kha a awm si lo a, chuvang chuanin ka pasal fanau te hi ka hlat vak ngam lo, ka bo khan ka panic i hriam hei ka hlauthawng nghal a nih chu, chuvang chuanin engpawh ni se nangmahni tihhlim hi. Kan nunah hian a inbeh ve tlat a ni tih kha i lo hre leh hrim hrim dawn nia aw. Umm bye bye leh phawt ule. Oh yes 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 kan hmu e number 10 woohoo. 15 Grammy Awards, 9 Brit Awards and 1 Oscar thanks to James Bond. Adele. Right up. As uh Yeah, that fits in with what I said. Oh, can you read Dan Dan? Can you read? This London born singer songwriter has 15 Grammy Awards, 9 Brit Awards and 1 Oscar thanks to James Bond. Oh, chuan enge daddy na sawi? So it's great some so Enge answer kha daddy? Clue 11's going to be Daddy, N. daddy answer. Adele. Adele. Daddy in Adele ani a ring ani chu aw. Answer chu aw. Clue 12 is going to start with 12 with G. But then that Let's doesn't make any see sense. number 11. Number 11 kan zawng leh dawn e. Hei maw Puite Mizoram ah chuan maw in feh Puite ngaithla ro ngaithla ro Mizoram a maw in kal hunah in feh chuan maw huan ah in kal chuan maw Nialpui ngaithla em Mizoram ah maw Puite ngaithla rawh lo hawi hlawk teh Mizoram ah maw ih in kal chuan maw in feh chuan mi lo ah maw tiang vei mim te hi in phur dawn nia a nuam in ti dawn em in chak em feh kha in chak em Nialpui Mizoram a feh kha i chak em Oi Okay boys. Le fang hma te maw vei mim We are te in positioned- phur we are- anga nuam in ti dawn lutuk. We are in location 10. Oh location Our 10. next mission is to go location That's pretty 11. easy. Oh. So it's down, right, left, left, right, left, right. Oh, oh, let's go then. Complicated lutuk ka hrethiam phal lo. Number 11 kan zawng leh ang. Nelpui an kan Nelpui atian kan hmuh an rawn ti lau lau mai kan han en ang e khawi lai ang en awm oh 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 well done dan dan ooh well done JJ oh JJ kai kai min lo chhiar sak la chuan answer min hrilh leh They've been awarded the George Cross by the Queen for their services by the country during the COVID pandemic. What's the answer? Uh, NHS. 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 Ani chu. My nose sniffed it out. NHS hospital maw? NHS enge lampum what's the full National Health Service. Service. A rawn uang ve. Sorry dai je tha deuhin sawi rawh. National Health Service. Oh National Health Service anih chu NHS England ah chuanin pawimawh lutuk pawimawh lutuk eh England awm ti nuam tu an health service hi ania tha lutuk ania chuvang chuan NHS hi kan ngai hlu tak zet zet ani England ah hian mi zawng zawng hian maw NHS a thawk te hi an respect enge an zah thiam khawtlang tana England ti England tu ti nuam tu ni. I found it! I found it guys, I knew I could find it. Oh well well done. This picture of superhero flies. Okay, ah ah ah. It's Batman exists! It says Batman! Batman! Yeah. It was Batman. Oh, Daniel. Daniel, can you read for This me? fictional superhero flies around Gotham City and is a movie star around the world, also known as the Dark Knight. His enemy is no joke. Oh. But his name's Joker. Chuan hei hi No, I was wrong, so it's not clue great. number 12 Breath, question not ani. breathtaking. Oh. Ah, So what's the Don't answer? tell him, don't tell him. Because what happens if they want to use? ah. What happened? Do you want the answer Oh. for the whole clue? For the whole maze? Oh. Or are you going to come and try it yourselves? Oh. Dun, dun, dun. Well, basically, I want answer please. wait, wait. Yeah. Other people who are gonna do it, Please skip 20 seconds on the video. Oh, okay. skip 20 seconds while we give the answer. Okay. The answer breath taking. Oh, come on. Maybe try Breath. 30 seconds. Taking. Breathtaking. Oh, all the answer. What, how come you write down the alphabet? Uh, what that means? Each clue, Answer, the yeah. first letter of each, the answer to each clue Oh. is the answer. Oh, tak khanin hei answer kha T T what's the last one is? Taking. T T T A T A K I N G. G. That is in here the answer is what this answer? Batman. Batman is B. B. Yes. Very, very well. We did really well. We did really, really well. Nyanpuia cameraman a tang a ni aw. Khawi nge kan kal dawn Nyanpui? Nyanpui sawi ta che thil sawi So we need to go to the flags. Simple. So we go straight. Yeah, kan zo ta der mai. Hei ka lo kan kalna hmun kha khu ni aw tlai hmunah hianin ni kan kal kan kal kual na kha. A zau khawp mai a maw ka la thiam vak lo ni kha tunah chuan lunch te kan ei anga ride te hi kan han ti vel ang e aw min lo thil zel dawn nia ah I think we're going to sit down and having lunch Daniel say he's hungry That race was built in 1947. Oh ui he ride hi 1947 a siam tawh. No, I was just reading it, that's all. Yeah, yeah. How old then? 1947. Yeah. So Like 100 years old. 70 years old. A kum sawm sarih a upa anih chu he ride hi a siam tawh anih chu an va han nei that rei thei tak em aw kum sawm sarih a upa ride hi anih chu aw hei en ro 1947 a siam tawh anih chu aw heng ho hianin heng heng ride hi English mi te hianin ride hi hman atanga an an lo hlimpui an lo entertain na family entertain nana an lo hman thin ani tih kha chiang reng anih chu aw Saw lai te saw mai kan kalna kha lo ni ta ni chuan a zau duh hle te an awm a maw Okay, I'm going to get a table. Yeah, we'll get a table. He pa kha fel vel tu thei mi naupang te hi an lam La rawh min lo ti char char ka lo hre lo a. Okay kan lunch pack te kan han ei ve nge aw. Tah hian restaurant a awm lo a lunch pack ken vek tur a nia lunch pack midang pawn an keng ve vek a ni. Restaurant an tia hot drinks chu saw lai sawn hot drinks thingpui leh coffee in duh tan chuan a awm mahse hei lunch pangngai hi chu a awm lo a ni. Hei lunch pack che che an a hawng a kan han ei ange aw lunch pack chhung chu video lo ila kan han ei ange thank you lutuk e min lo thlir zel dawn nia che che an a pack vel a hawng dawn e aw hei flask in thingpui te kan keng bawk a thingpui Nialpui an ei tur a phawrh mawlh mawlh mai. I don't think it's sweet today. Dan. Yes. Look, look in front of you. Dan, do you want a pepperoni? Dan, can you leave it for now, that Why have one? you got swimming goggles? I don't know, Does that Mum. protect your eyes as you run through the maze? Dan. Dan. So don't make it. So don't make it amazing. So this is probably yours. What's amazing, amazing people? Oh, you are amazing. What does Dan. amazing do? Dan. Dan, you are amazing. Okay, enjoy boys. Thank Tunah hianin show kan en dawn a, kan awmna hmun hi sau reuh lutuk. Hei an hman lai hei an thil reng reng hi hlui deuh tawh hman lai ami a ni. Hei che che te unau pawh Are you look forward? Yeah, yeah. En chak tawh lutuk a ni hei kan en dawn e. Lunch kan ei zo tawh maw? Show kan en dawn a ni. And say hello! Hello! Hello everybody! Hello! Nice to see you all. Thanks. Bye everybody! Bye! Bye bye, sweetie pie! Ooh. Not sweaty pie! I said sweetie pie! Bye bye, sweetie pie! Oh yes, he did. Oh yes, he did. Yes, he did. Oh, yeah. Did I miss you? Oh, my favourite part is your I mean, my husband. Want to see it? Yeah. I'll go get it then. Here are the latest in ghost catching technology. Ooh, wow. In the neighborhood. Oh. Who are you going to call? Good. Ghostbusters! Somebody else.